Chawdawr intlar tisa ruai. Eee tam khawp mai hei. Kual rai rai tawh khawp mai hetah. A rawn la leh sia duhte khan a kal dawn chiah aw. Ei teuh rawh aw. Lak dah tha ta ngai lo. Lai pawh hian hei ral te te ha hriat te te phone siam thiam lutuk mai. Reh tawh. Channel i nei ve mi? Grace pa hi tap tawh em? Tap lo e. Tap lo maw? Krista zar ah ka phuar e. Ti saruai chu ei mai tur tawh. Tlangval PC a engkim a thiam a ni hei hian. Heng chu tawm lamah. Heh Tram tawh em KMS te Tram tram reh rawih in ka lei ang chu ni chu maw Hei teuh mai tur A record lo hrim Ni tram tawh em A lai ringawt Tlangval Bawkpuia hi lai ringawt. Vawiin chu tangkai khawp mai hei musician bawn lutuk mai ania ei teuh rawh numa ei teuh rawh tui khawp ang. Muốn muốn nó bọc hả? Ờ. Đi trước rồi. Đi trước rồi. Ticket pi din tu Maria ticket pi din tu khan i ve tlat a hei upa chawng hi a hlu khawp mai vawiin chu ei teuh rawh se tlangval muna. Tlawm ngai em em mai rasi veng tlawm ngai em em mai a ni hei hi upa rosiama pawh a rawn kal e kuah hrang daih mai a upa rosiama chu a tui dawn lutuk hei catering fresh tawp. Đi trước rồi không? Khi sa ruồi kinh mê cả hei tlangval rawngbawl tu doctor Hawchhana leh Yanvela leh pawl te ah hian an kil mek a ni. Sertlangpui pa kha ei teuh rawh se a. Ei teuh ang. Kan kan khua kan khua ka phatsan tlat e. Val ki din vak su a. Val din ni lo te. Hena hian kan upa min te vawiin umm eh hei teuh mai tur min ti hlung tun ni kan upa min te hi. An ri tar tawh nia ngawi reng mai an rawn comment hman vak tawh lo an ri tar tawh a helai hian kan nula te an awm bawk a nula design pawh vawiin chu chawl e tha khawp mai nula te. Tha e. Tlangval rawh sawn lian a. Nula bulah ei dawn nia. Pawimawh deuh chu a phone an hmang mai a hei a. Helaiah hian Tuangtuah para leh pawl te ei dawn. Helaiah hian a siam leh enge hei hi a ruh kawlh a ei teuh mai a a ṭam hma ho chu lo kham leh tawh a ni hei tlangval Rocky a ei kham chi a ni kiu ah chawmal a awm tlat mai a. Tlangval busy ta a rawn tel thei tlat pawimawh lutuk a ni hi eng eng emaw hian a buai thin a Mizoram hian awm tam vak lo a hei a rawn haw lai tak a ni tlangval muna Pasiveng tlangval tlawm ngai a ni thisen kha vawiin zang i pek tawh kha vawi sawmruk a tuklo rim nam khawp mai ropui khawp mai tih ang tlangval tlawm ngai leh tlangval zuan zang kan nei hi a Rasiveng hian kan chhuang khawp mai rei tak dam turin duhsakna kan hlan a ni. La sai pawh vawiin chu office chawl meuhin tkp day a rawn hmang a ni awm khawp mai ei teuh rauh a nula zothani kha insum suh a helaiah hian sermon tha em em mai sawitu kha a ni hei hi nula a pui. Chawi laia cover chu nuam lo comment tha duh lo tham lo a ni. A mawi e kha i teuh rawh aw. Nula dini pawh dawr kharin vawiin chu ṭhikep te rawn hmang kikawnah sawn Grace auto care dawr an nei a motor part leh accessories hrang hrang an nei a lo dawr chu chu dawn nia. Selfie dawn tisa ruai Eitu kan tam a tha e.